Kan Lalpa Isua Krista hmingin vawiin a lo inkhawm Kohhran ho zawng zawng te chibai ka hmuh cheu a, Lalpa'n thlarau rilru leh taksa kan sawm leh cheu rawh se. Amen. Vawiin hi kan hriat theuh angin Global Youth Day khawvel pum huapa kan Seventh-day Adventist Kohhran thalai te ni a ni a, chu Kohhran thalai te ni vawiin a kan hman ang hi Khawvel ram tina awm kan rinna kan unau ten an hmang ve a, a thenkhatah chuan a la thleng lo ang a, kan khawvel a vir dan a chhangin keini chuan vawiin nia thalaite ni hmang zawng zawng khawvelah hian rawn la buaihsawm chuang kan awm a, Seventh-day Adventist hi Kohhran la ral mai mai lam ni lo tih kan hriat a pawimawh a, heng lai phai bial vel thlenga kan mit kan men chuan kan kohhran chu kan van lo deuh emaw kan ti mai thei a, a theology lam zawk taka en lo pawhin khawvel lam zawk takin en ta ila. Mahse, hmun hrang hrangah keini Seventh-day Adventist kohhran hi chanchin tha puang zo tur hian ram tlem te bak a duh tawh lo va, Roman Catholic hian an puang zo tawh a, keini hi a dawttu tur chu kan ni dawn a. Tichuan, kan kohhran hi khawvel hmun tinah kan awm a, thenkhat Pathian kohhran thenkhat chu, Tahan phai bial pawh dap chhuak lo te, Kawlram pawh dap chhuak lo kohhran tam tak an awm a. Keini erawh chu Nigeria te, Australia te khawi ram pawh in ram hriat hriat sawi ula kan kohhran chu an awm zel ang. Chutiang bawk a kohhran hmun leh kohhran lian kan ni. Vawiina kan thupui hi hmangaihna chu thil tih a ni a. Hmangaihna hi thil tia lan chhuah tir tur a ni, chet chhuah pui tur a ni tih hi kan sawi dawn a ni. Thalaite AY nih hi nu leh pa te hriat turah thleng kan sawi ang a, in lo tawn leh tawh hnu ni ta chungin a chang chuan a awl lo thin a, thil te kan han ti khawm ve dawn a, ka nun a phal lo, ka pan a phal lo kan ti deuh thut mai a chang chuan Kohhran lah in chak turin min nawr si a, hmasawn tur leh activities hrang hrang nei turin min nawr si a, heng kawngah hian a chang chuan zan kan inkhawm, kan tawngtai inkhawm te hi chang chuan ho ve thin tak a ni. Mahse, Lalpan min hruai zel anga Vawiin helaia Kohhran thalai keini pawh hi tam lo tak chu kan ni a, kan tam lohna a laiin a then inhmang tur lo te an awm a, mahse Pathianin min kaihruai zel dawn a ni. Divine Service hun hi tum thum ka hman na a ni a, Pathian khawngaihna zarah Sanmio Kohhranah vawi khat ka hmang a, a hmasa ber atan tichuan Kulmawi Kohhranah ka hmang leh a, tun hi chu mahni lawina Kohhran ngei ah ka vawi khat hmanna tur a ni a, mahse hmanah khan Biakin tuiah khan Children Day ah khan Samuela chanchin sawi chuan Divine Service hun chu tawi te chuan ka hmang ve tho a, hek khat vel hi chu ka chhiar tha ve a, vawi hnihna ang te pawh in a chhiar thei ni. Vawiina kan thuziak rawn thleng hi pek thum chauh a ni a, a then chuan hei chauh hi sawi ila min ti viau mai thei dar 12 leh chan ve rih tawh dawn a, mahse ka duh tawkin ka sawi tho dawn ni, hei hi chu ka dah tha lo lo ang. Ka chang khat ka rawn chhiar nawn leh ange. Johana lehkhathawn pakhatna bungthum chang 18 thu, Naute u, thu chauhin i hmangaih suh ang u, lei chauhin i hmangaih hek suh ang u, thil tih leh tih tak zetin a ni. I hmangaih zawk ang u. A thu kan chhiar Pathianin kan zal dan a thumin mal min sawm sak rawh se. Kan thupuiah kan lut nghal ang. Hmangaihna chu thil tih a ni tih hi kan sawi phawt dawn a ni. Tuna ka chang khan ka rawn chhiarah khan a chiang viauin ka hria. Kan tanna hna ah te pawh khan Pathian hi hmangaihna a ni a, inhmangaih tawn turin min ti a. Vawiina Kohhran kan nihna chhan pakhat chu inhmangaih tawn turin ni. Kohhran, Pathian Kohhran kan lo inzawmkhawmna, kan lo inkohhranna chu kan inkohhrana te hi hmangaih tak leh. Unau in en hranna awm miah lo a, pakhat leh pakhat in en that turin a ni. Chuvangin Kohhran chhungah tam tak chuan pawl pawl te a awm a, Kohhran upain in he he fa chu ka ngaih lo tih ang chi te, inngaih lohna te Kohhranah a lo awm thin a ni. Hmangaihna hi kan lan chhuah tir a ngai a, thil tih tel lo chuan hmangaihna hi a lo par chhuakin a lo nung thei lo a ni. Lan chhuah tir a ngai a, tichuan entir nana nupa inkarah pawh ni se, ngaihzawng inkarah pawh ni se, kan hmangaih tak tak a nih chuan kan care ngai a ni, kan ngaihsak ngai a, kan duat a ngai a, kan nupuite kan duat a ngai a, kan pasalte kan duat a ngai a, kan fate kan duat a ngai a. Kan ngaihzawng te, kan bialnu, bialpa te pawh duat a lo ngai thin a ni. Care a lo ngai a, ngaihsak. Chu chuan thil tih chu a entir ta chiah a, thil tih chu thil tih a lo awm chuan hmangaihna chu lo lang chhuak ta thin a ni tih hi a ni. Thu chauh ni lo, lei lei chauh ni lo in thil tih in inhmangaih zawk ang u a ti a Pathian thuin. Vawinia hian ka inngaih luak te tawngkama ka mak eng nge ni lo pui pui luak kan tih intih luak ang chi te rilru chhungril tak Pathian thu Bible Mathaia ziakin a thlan pawn tui var ang a tih rilru ang deuh hi kan hmu ta tak awm hle. Tah chuan keimahni chhungril tak atangin, he kan thinlung chhungril atangin hmangaihna chu thil tin a lo lang chhuak ang a, kan tawngkamah te, kan chetziaah te, kan hawihra te engkimah a lo lang dawn a ni. He hmangaihnaah hian Mizoramin a nuar em em a tunlai chu titi a distinction ni lo Rev. Chawkchhuangan a rawn ti chhuak a, tun thleng mai hian a la dai thei tawh lo a. An sawrkar hruaitute an deuh deuh na. Titi a distinction, titi tawngkam chauh a inhmangaih lovin thil tiin kan lan chhuah tir zawk dawn a ni, hmangaihna hi. Chutiang zel chuan mihring pakhat leh pakhat kan inhmangaihna a lo lan chhuahna chuan Pathian kan hmangaih zia a lo hril dawn ta a ni. Pathian kan hmangaihna chutah chiah chuan a lo lang chhuak ve dawn ta a ni. Chutiang zelin huatna pawh mi kan huat a, mi kan ngei a, mi kan kawm duh lo te an awm chuan thil tih thawngin kan lantir thin. Kan be tha duh lo va, an inah pawh kan leng kan leng mai lo vang a, kalkawnga kan intawh pawn inhmu lo ang deuhin kan awm ang. Chutiang chuan thil tih zelin hmangaihna pawh, huatna pawh a lo lang chhuak thin a ni. Mitmengah te kan ti lang a, tawngkamah te chet zia te ngeiawm reuh an kan thusawina mi ka chhun riau ang chi te mi kan huat chu chuti chuan a lo lang thin a ni. Chutiang zel chuan hmangaihna pawh hmangaihna chu thil tiin vawiinah hian kan ti lang chhuak bawk a ni. Hmangaihna chu a taka kan lo nunpui hunah a lo par chhuak ang a, miin a par chu a thlung an chu lo dah thei dawn a ni. Kha kha hmangaihna chu thil tih tih kha ni phawt sela kan hriat fiah ka ring. Pathian thil tih kan en haw ve ang. Johana bu chungchang 60 kan tet te tangin kan hmai nghal kan pahin Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal leh chhung a pe a, mah chu duh pawh a ring apiang. An boral lo a chatuan a nunna an neih zawk na Pathian in thung an zat a malsawm rawh se. Chu chu Pathian hmangaihna chu khawiah nge lo lan chhuah tih chuan vawiin thil hian lan chu lo lang lang chhuak a. Hetah Genesis atang chuan va chhui ta lo ila a fapa Isua Krista min pek ang khan lut ta deuh ilangin Pathian chuan thil tih thawkin min hmangaihna kha lo a lan chhuah tir a. Pathianin min hmangaihna kha khawiah nge lo lan chhuah tih chuan a Fapa Isua Krista, a Fapa mal neih chhun fanu pawh nei lo tih kan zir thin kha. Khawvel thiam chan nan Fapa Isua Krista min pe a, chu Fapa Isua Krista thihna chu kan tan damna a lo ni ta a ni. Pathian hming fawkin awm rawh se. Chu chu thil tia zawnga thil tih ropui ber Pathian hmangaihna lo lang chhuak a chu a ni. Pathian fa vawiin kan lo awm a, khawnhman chuan a hung thuk chang khat kan hmuh chuan ngaihtuah upain min hmangaihna chu va nasa em? Pathian fate min huah tak hi hlarah te an huah a, kan sa thin. Pathian fa vawiin kan lo awm a, a thisen mit kan ni. Thawnkhat chuan a bung thum chang 16 ah chuan hmangaihna chu eng nge nih? Aman kan tan nunna pek hi an kan tan nunna dan a ni. Lal Isua Krista'n min hmangaih em vangin kan tan nunna dan a ni tih hi darkar tin, minute tin hian i hre chiang ang u. Chu chuan mi kan hmangaih theihna tur leh kan hnen atanga hmangaihna lo chhuak thei tur min pui dawn a ni. Pathian hian min hmangaih em em a, Satana sal tanna ah khawvel thiam chantir turin a lo kal a, kan vaia kan hriat theuh angin kan za hian chatuahna mei a thi tur kan nihna kha min rawn tlan a ni. Min hmangaih ah khan tawp mai sela chuan vawiini ah hian dam thei leh nung thei pakhat mah kan awm tawh lo ang. Min hmangaih duh tawk mai lovin thil tiin a rawn lan chhuah tir a, chu thil tih chuan vawiinah hian kan tan nunna a lo ni a, van van thlengin min hruai thleng dawn a ni. Pathianin min hmangaih zia a thil tih a lo lang chhuak angin keini pawn Pathian kan hmangaih zia a lo lan chhuahna tur chu kan thil tih ah pawh a lo lang chhuak ve dawn a ni. Kan nunah thil thil tih a lang a lan chhuah si loh chuan hmangaihna hi Pathian kan hmangaihna a la zing chhuak lo. Pathian hi kan la hmangaih ve tak tak lo. Min tlan tawh mah se, kan chhandamtu ni mah se, malsawmna min petu, min venghimtu, min hualhimtu ni mah se, vawiinah hian midang hmangaih theihna kan neih tlat loh chuan Pathian kan hmangaihna hi a la zik tawk lovin a la famkim lo a ni. Chuvangin vawiina lo kal khawm Kohhran member zawng zawng te hian Pathian kan hmangaihna a lo zik tawk theihna tur chuan mi kan hmangaih a ngai a ni. Midangte tan kan hmangaihna hi kan luan chhuah tir a ngai a ni. Tute nge kan hmangaih tur chu? Hmangaihna chu lan chhuah tir a ngai a, hmangaihna chu luan chhuah tir a ngai a, mite tan thil tiin kan lan chhuah tir tur a ni tih kan sawi tawh a. Hmangaihna chu tute nge kan hmangaih dawn? Tu tan nge kan hmangaihna hi kan luan chhuah tir ang tih hi kan sawi leh ang. Mathaia bung 22. Mathaia bung 22 chang 34 thu, Nangmah i inhmangaih angin i veng te pawh i hmangaih tur a ni tih hi a ni. Kan veng te chu tute nge? Kan rinpui te vawi nge lo kal khawm kohhran zawng zawng te hi kan veng te chu ni a, kan thenawm ami te pawh, ring lo te pawh, ring te pawh, kohhran hrang hrang ami te pawh hi kan veng te a ni. Chu hmangaihna lo lan chhuahna atang chuan kan chanchin tha hril hi a lo par chhuak ang a, hmangaihna ngah tak kan lo nih chuan kan kohhran Pathian chanchin tha hi an lo hmu fiah ve dawn a ni. Thawnkhat chuan a bung li chang 11 ah chuan chuti kawkin Pathian min hmangaih chuan keini lai lo kalkhawm te pawh kan inhmangaih tawn ve tur a ni tih hi Pathian thu min lo hrilh a ni. Helai lo kalkhawm zawng zawng te hi Pathianin a min hmangaih em em avangin kan zar hian inhmangaih tak takin Pathian fakin kan worship tur a ni. Chuti kan zirtirtu Isua Krista kan en bera chu chuti ko kan en bera chuan chuti ko vang min hmangaih chuan vawinia hian keini a zirtir te helai lo kalkhawm zawng zawng a fate hi a berah te hi inhmangaih tum taka leng dun tur, leng tlang tur vek kan ni a. Chuvangin kohhran chhungah hian inhmuh thiam lohna te, inhuatna te, inngeihna te, heng zawng zawng sual se te hman tawh hi lo reh vek se tih hi tun tuma kan thupui Love is a verb, hmangaihna chu thil tih tihna a tum ber chu a ni. Vawiinah hian Pathian i hmangaih ve em tih hi i nunah khan kan rilruah khan lo inzawt lai a, Pathian chu kan hmangaih e kan ti mai thei mi pawhin kan zawt se kan ti ngei. Mahse, Pathian kan hmangaih siin kan veng te ah, kan thenawm te ah, kan rinpui te ah hmangaihna a lo lan chhuah si lo va, insawichhiat leh inrel a kan la thah chu Pathian kan hmangaihna a la zik tawk lo a ni tih hi kan sawi tawh ang khan kan hre chiang dawn nia. Piangthar pakhat in. Inhmuhchhuahna nei tha viau siin a chhungkhat laina thenawmte khawvengte hi haw tlat si sela, chu chu piangthar tikah chuan vawiinah hian kan pawm thei lo ang, kan pawm thei lo mai thei a ni. A chhan ber chu Pathian chu hmangaihna a ni a, Pathian hi kan Pathian a ni a, chu kan Pathianin a hmangaihna uar em em lai chuan keini huatna leh insinga te, Inhuatna te, inhmangaih theih miah lohna te kan neih tlat chuan vawiinniah hian Pathian hi kan la ring tak tak lo a ni tih nan huam a ni. Pathian hmangaih tak tak tu chuan tumah huat a nei thei lo. Hmelmah tak tak pawh a nei thei lo a ni. Nei thin mahse inngaihdamna te a awm a, kan inngaidam leh zel tur a ni. Vawiinah hian mihring mai kan la ni a, famkim lohna hi kan la khat a, a chang chuan thinurna leh huatna te pawn kan khat thin a ni. Mahni fate ngei ngei, mahni chhungte ngei ngei chungah pawh lal anga awm chang te kan nei mai thei. Pa te lam pawh, nu te lamah mahni fate changah pawh mahni fate hnenah pawh ni se. Mahse hei hi Pathian thu chuan a lo kal tlat mai a. Vawinia hian inhmangaih tawnna ngawt lo chu thuma engmah va suh tih Pathian thu ah kan hmu a. Pathian kan hmangaih tak tak a nih chuan kan zah hian inhmangaih tlang ang u. Pathian hmangaihna hi mi hausa leh mi kan va hmangaihna hi Pathian Hmangaihna lo lang chhuak, keimahni na kan lo nun chhuahpui ve tur a hi. Hausa leh rethei, hnam leh eng eng emaw kohhranah te kan hria tur a ni lo. Vawinia hian thenkhat chuan mihring nun tak a ni a, mi hausa te kan vawn a, mi rethei deuh te chu kan lem tum puk zel a ni. Mahse hei hi Pathian duh dan a lo ni lo va, Pathian duh dan chuan mi zawng zawng hi ang khat vek kan ni a, chu ang khat vek chu hmangaih tlak taka in en tur kan ni tih hi a ni. Kan hmangaih tura te chu kan veng te, kan rinpui te, kohhran ho hi a ni tih hi ka chiang fu. Hmangaihna zawnga hmangaihna ropui ber chu Isua hmangaihna hi a ni. Pathian chu thawk nawn rawh se. A thisenin kan pum in min tlan a, vawinia hian chhan ang lohna lai kan awm lo, kan taksa peng tinah hian tunah khan i pum a chhan dam i ni a, a khawngaihna leh a hmangaihna vang a ni tih hi hrechiang ang u. Isaia bung 53 changna ah a vuakna hual a tih damin kan awm ta tih kan hmu. Min hmangaih avangin vuak thitlinin Isua Krista chu a lo awm a, chu chu hmangaihna ropui tak a ka pe hmangaihna an tih hi ni. Van ropuina kalsanin ranthlengah kum pawh nei lo, thlan pawh nei lo, mi thlan hawh chawp a, mi thlana thawh chawp khan Lal Isua Krista kha kan tan a nun a rawn hlan mai a ni. Isua Krista ka nuamsa takin rawn piang sela nuam thlan tal te chu nei ve sela min rawn chhan dam tho sela tih kan awm mai thei. Mahse, tlawm thei ang ber leh hnuai hnung thei ang berin Isua Krista kha kan tan a nun a rawn hlan tlat mai a ni. Thufing deuh bung sawm, char 12 ah chuan kan bawhchhiatna te min khuh bo sak a, Convert Korin bung 13 ah chuan hmangaihna hi engkim khai khawmtu a ni. Pathian hmangaihna hmanna kan tana lo nun hlanna kha vawiin ni thleng hian chawl lovin nitin, darkar tin, second tin, minute tin hian a hmangaihna chu kan tana lo rawn chhuak zel a ni. Pastor Singh Saikhuma. An kohhran mi ropui chuan Lal Isua Krista chuan a thinlungah chiang takin a rawn sawi a. Pastor Saipuma chuan Aw Isu an khen ve lai che khan awm ve ila chuan ka chhan thei ang che kei hian tih hi a chi nat lo a ni. Thlalak khan laiah khan Lal Isua Krista chu vuak thitin a awm a, a taksa zawng zawng A taksa peng tinah hiamin a khat vek kha na ti em em a ni. Vawiinah pawh hian keini helai lo kal khawm zawng zawng te paw'n Isua Krista tih dan te chu hrehawm kan la ti vek ang, a film en te pawh eng nge niang? A harsa en har te kan ni thin a ni. Khami tak maia kha tawngtaina inhlan thinin Pastor Saiphunga chuan An khen ve lai che khan kei hi min pian tir ve tih bulah chuan awmin a chuan eng emaw tak chu ka ti ve thei ang a ti a ni. A tawngtai dan chuan mahse Lal Isua Krista chuan a thinlungah chiang takin vawini thleng hian nang chuan min la kheng bet a ni a ti a ni. Vawiinah hian mi kan hmangaih theih tlat lo te, mi kan huat tlat te, huat kan nei tlat te hi Lal Isua Krista kheng bet kan lo ni ve reng maw tih hi kan inhriat chian ngai a ni. Inkhawm hunah kan inkhawm a, biakinn chhungah chuan kan invawng fel em em a, kan khuh hul khep khep a, kan ha var a. Temperance-a fihlim lo te leh Temperance-a fihlim lo te leh Sualna eng eng emaw nei nia kan hriat chu kan ngai leh deuh thin a, a ni maithei. Mi zawng zawng in ni ka ti lo va. Mahse vawinia hian mi kan hmangaih theih tlat lo te, kan huat tlat te hian Lal Isua kan kheng bet reng a ni tih hi hre chiang ang u. Thawnkhat Korin bung 13 chang khat atanga chang 13 a pui mai hi ka duh khawp a. Lak loh tur hi a awm lo reng reng a, a vai hian kan chhiar chhuak hial dawn a mi te ka ti ang a, rawh chu hun a rei tawh avangin ka ti lo mai ang a. Thawnkhat Korin kum 13 chang khat atanga chang 13 pui hi a chang chungah a thupuiah pawh khan hmangaihna tih a inziak put mai a. Hmangaihna chu hi engkim khai khawmtu a ni a. Kan bialte tidamtu leh harsatna te, huatna te tipiantu a ni tih hi vawiinah hian i hre chiang ang u. Hmangaihna hi a ropui em em a, vawiinah hian Isua Krista ringtute kan inhmangaih tawn hi a pawimawh em em mai a ni. Pathian khan hmangaihna a ngaih pawimawh em avangin kan tana rawhpuna rawn hlan a, an chhia zawng zawng kha a rawn phur a ni. Ellen G. White ziakah chuan Lal Isua Krista kha meidil tla dawn mah se, meidil tlak huamin kan tan khan nun a rawn hlan tlat mai a ni. Chu chu a ropui em em mai a. Vawinia hian Lal Isua Krista hmangaihna kan tan nuna min A hlan te kha kan hriat chian a, kan nunpui theihna tur chuan kan veng te, henglai pawh han lo kal khawm te hi kan inhmangaih a pawimawh a ni. Hmangaihna hi hla thu sawi turah pawh tam tak a awm a, Pathian hla ah te love song kan tia, hengah te pawh hian hmangaihna hi a tui ber a ni khawvel hla ah hian. Sak tur a tam lutuk. Hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni tiin Rom kawng 13 chang sawmah chuan a lo inziak a ni. Dan zawh that thlip thlap mah ila hmangaihna kan nei si loh chuan dan bet thek ri ang mai kan ni dawn a ni tih hi min hrilh bawk a ni. Genesis atanga thupuan thleng mai hian khaihawmtu thil siam te tlatna thute khawvel tawh Thil lawmna engkim mai hi hmangaihna in a khai khawm a ni. Kan la dam chhan hi vawinia hian hmangaihna rawn bawl turin a ni tih hi kan hriat chian ngai a ni. He leilung hi a hmangaihna vanga nei kan ni a, van kum pawh nakinah a hmangaihna vanga nei leh tur kan ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvangin Isua Krista lo kal leh tawh dawn a. A lo kal tep tawh a. Kan pum a chhan dang kan nih theihna tur chuan mi kan hmangaih ang a, mite tan kan hmangaihna kan luan chhuah tir ang a. Vawinia hian nakin lawkah chuan thlawhna ni si lo, ke a kal si loin Lal Isua'n vantirhkoh zing thlain, Min la hruai chho dawn a ni. Chu chu hmangaihna tual lehna van hmun ropui hmangaihna mi thianghlim te in tia hla min sak fo te a ni a. Hei hi hrechiang hla ten sa sa in Bible ah te chhiar chhiar thin mah ila kan lo nunpui lo reng ang maw tih hi vawinia hian i thinlungah khan. Zawhna i lo inzawt dawn nia. Thupuan kung sarihah chuan chi tina mite, tawng tina mite, hnam tina mite kan tel dawn a, vawinia hian helaia kan inruat tlat chuan vanah inngaih thut hi a har viau dawn a, a har viau dawn avangin min hruai lo mai dawn a, chuvangin vawinia hian helai lo kal khawm te hmangaih takin i inko hrang ang u, i awm hrang ang u, kohhran i ni ang u tiin ka sawi duh a ni. Pathian kan hmangaihna lo lan chhuahna chu kan veng te, kan rinpui te, kan unau te ni tih kan hre chiang tur a ni. Isua hmangaihna hi Isua hmangaihna ropui i puang chhuak zel ang u. Hmangaihna a puan chhuah tur a ni. Hmangaihna a rawn bawl tur a ni. Hmangaihna a thil tih a lan chhuah tir tur a ni. Min min hmangaih avanga a thil tih kha hre rengin, A ropui zia ka hre rengin min hmangaih avanga vawiin ni thleng a, kan lung leh che kan ni tih hre chiangin chu hmangaihna ropui em avang chuan keini helai lo kal khawm zawng zawng te pawh in hmangaih tawn tura min phutna chu i hlen theuh ang u tiin ka inchah duh a ni. Nitin hian hmangaihna lan chhuah tirin kan thupui tha em em mai hmangaihna chu thil ti a ni tih kan lan chhuah tir theihna turin Pathianin a thu kan zat ah malsawm rawh se.